Kan channel min lo ngaihthlak sak thin tu te kan va lawm em. Tunah chuan thawnthu thar in rawn request kan khua ah puitling film tih kan ngaithla ho leh anga. Like, comment leh subscribe te kha min lo tih sak zel ula ka lawm hle ang. A ziaktu hi Bena Ralte a ni e. Awle, kan khua ah puitling film episode 5 ngaithla leh ang aw. A chhunga lehkha ziak sei fe mai lo awm chu la chhuakin ngun thluk takin a chhiar ta a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua ni kir thla a ni a, Serchhip khawpuia helipad tlang panga PHE Department SDO Quarters fal reih rawih tak mai choka ah chuan nulat hmang ve tan Maremi chuan zanriah tur buatsaih pahin a nu nen an chunga vanduaina lo thleng zo zai chu a chhut neuh neuh a. Mahni inkhawngaihna lo chhuakin a khat tawk hian mittui a hru leh zauh thin a. Maremi pa Pu Muana leh a nu Pi Thangpuii hi nu leh pa tih a sawi tur pawh nei lo, Sentet atanga Aizawla fahrah enkawlna in pakhata hun hmang chuta tanga rawn inngaina chho va, an tleirawl chhuah hlim hlawt a, fahrah ina anmahni enkawltuten inkawp an phal lo chunga tlan chhuak ru an ni a. An tlan chhuah hnu hian eng emaw chen chu an hmelhriat te an han bel kual zak zak a, an thawh tur hmuh ang ang te thawk a sum khawl tang tangin chung an sum khawl ang chhun chhun nen chuan Mizoram chhim tawp a Phura khua an pan a. Mi in chhe te luahin tu khaw kha hriat lova harsatna karah hmangaihna bak hmachhuan tur nei lovin nun bul an tan ve tak meuh meuh a ni. Naupang te a innei ni mah se, an rawn chawr chhuahna in a zir bawk a, an rilru erawh a puitling dun phian mai. Harsa taka bul rawn tan an nih avang hian fa pawh an nei mai ngam lo nghe nghe a. Amaherawh chu thahnem ngai taka huan thlai te siam a, ran te vawlhin an intuak chho ve beuh beuh a. Chutianga tan la chunga tlema an dinhmun pawh a lo kan ve tak deuh hnu an innei atanga Kum lina ah Maremi hi a lo piang ve chauh a ni. Maremi a pai lai hian Pi Thangpuii hian insawiselna neuh neuh nei chhovin nau nei tura Saiha damdawi in panna chang lo hre lo phei seng chuan naute nen an pahnihin mihring an chang zo lovang tih tur khawpin harsatna a tawk a. Chuvang chuan doctor ten fa dang nei leh tlak tawh lova ngaia insiam mai tura an thurawn angin ui tak chungin an insiam nghal a ni. Harsa taka bul tan ni mah se, theihtawp chhuah a nupa a an tan dun avangin Maremi a lo pian meuh hi chuan thingtlang chhungkaw khawsak pangai tak an lo ni chho ve tawh a, chhungkaw te tak te mah ni se an hlim tawk ve viau thin. Mahse, duhsak bik nei lo khuanu rorelna hnuaiah hian vanduaina chang tura ruat lawk hi chu an awm deuh bik em mawni aw tih theih hial tura thil a thlen chang a awm a. Amni chhungkaw vanduai hlim chhung pawh hian rei a daih lo. Maremin kum hnih a tling hman awr tihah pa ber Pu Muana lo vat chu savawm sualin a lo seh hlum hlauh mai a. Chuta tang chuan Pi Thangpui te nufa vah vaihna khawvel a lo intan ta. Pi Thangpui hi a pasal Pu Muana ang lo takin Mizo nu ah chuan pumraw lian pawl tak mai ni a, eng anga khawsak harsa nena nunga ei tha hmu zo loa an awm lai pawh a no sen suah reng mai a ni. A pasal boral kum pawh hian amah A la naupang bawk a, vanglai hun a la hmang chho ve dawn chauh hi a ni a, duhseng chuan a pasal aia tha fe fe nei duhtu hian an zar ve reng a ni. Mahse ani chuan chung zawng zawng chu hnawlin a pasal nena an sum lo tuak chhuah ve tawh te hmang chuan dawr a siam a, naupaw chunga hna thawkin An nufa mamawh An nufa mamawh khawp a thawh chhuah chuan a lungawi mai a, dawr bungrua la a saiha lama kal a tul leh nau awm tur an ruai leh zawk zawk bawk thin. Chutiang chuan a fanu pahrawn hrawn tir ai chuan a theih chin chin tulpui chu thlang zawkin harsatna hrang hrang karah pawh theihtawp chhuahin amahin a enkawl sei lian ta zawk a ni. Tichuan an nu fate chauh a khawsa in nun an hmang dun ve bek bek zel a, Maremi pawh thang lian ve zel in a rawn tleirawl chho chu a kum phu lovin a lo lian zuah mai reuh a, kawng engkimah A nu chhawk zangkhai thei a lo ni ve ta. Zirna lam erawh chu a thiam thei lo chi a lo ni nen, pawl sarih thleng bak rap lovin puan ṭhui te a zir ta zawk a. Vanneihthlak takin sorkar atangin mirethei puan ṭhuina, mirethei tanpuina puan ṭhui khawl an han dawng ve leh hlauh nen, chungte leh an dawr te te atang chuan an nufa inchawmna tur chu harsa lem lovin an thawk chhuak ve zung zung mai. Mahse he hringnun kalphungah hian kan thu a awm loh zia chu Pi Thangpuii te nufa chungah bawk hian a lo lang chhuak leh thin. Chutia theihtawp chhuah a, a fanu tul hlenpui tura ruahmanna a lo siam fel vek tawh laia Maremi pawhin kum 15 a tlin kum chuan Pi Thangpuii chuan taksa lam insawiselna neuh neuh a nei tan a. Sub Centre-ah in entir a, chuta an lo hrilh ang a, Saiha damdawi in lama test an va neih chuan thisen lam natna SLE an tih chu a lo vei reng mai tih hmu chhuakin hna rim thawka ngaihtuahna seng thei dinhmunah a ding leh ta lo. Pi Thangpuiin he natna a nei tih a inhriat chhuah hma kum khat dawn liam ta atang khan Phura khuaah hian Aizawl lam mi Vanngaia chu PHE Department-ah SDO-in a rawn awm thar ve a. Ani hian a hmuh hmasak ber atangin Pi Thangpuii chu a vei nghal bur mai a. Kum lamah chuan Pi Thangpuii chhang rual lek tur ni mah se chu chuan a rim a ti tim eih lo. Office lamah an lo buai em em lo nen chhun zan zawmin a birh tluk tluk hi a ni ber mai. Vanngai hi kohhran bel chi lutuk ni lo mah se office ah biak a har deuh thin e tih mai loh chu sualna hranpa sawi tur em em nei lo a ni a. Maremi te nufa pawh hi a ngaihven em em a, hetia Pi Thangpuii a han bawrhsawm chhoh takah pawh hian a inenkawlna senso chu a lo pek sak vek thin a ni. Pi Thangpuii pawh chuan a hma zawngin lo hnar tang tang thin mah se thil a han ngaihtuah chianin a natna vang chuan phai lam te an pan a la tul dawn a, anni nufa dinhmun atang chuan thil theih a ni lo. Amah chuan dam zel thlakhlelhna reng nei chuang lo mah sela a fanu hmalam hun tur a han ngaihtuah thin a. Baihvai taka ani naupang chhia mai a han kalsan tur chu a ngai ngam ngang lo. Chuvang chuan a fanu tan tal a la dam zel chu a ngai a ni tih te a han ngaihtuahin a ni a kara damlo leh nghal rawn ngaihven em em tu chu an nufa tana Pathian ruat te pawh a ni ange tiin innei tura van ngaia sawmna chu a lo pawm ve ta a ni. Maremi pawh chuan van ngaia chu nel hran lo mah se a nu thutlukna chu hnial a tum bik lo. Mahse Vanngaia'n Pi Thangpui neih a duh thu Aizawl lama a chhungte a ruk a zuk hrilh chuan an lo rem ti lo nasa mai a, a nei lui nih chuan an tui thlar hial tur thu te thlengin an rawn hrilh nghal a, kawng leh lamah chuan an thiam awm ve tho mai. Tlangval hna khat officer leh nghalin thingtlang nuthlawi satliah ve mai Fa pawh hring thei tawh lo. Chu a chhapah natna benvawn nei leh nghal a han nei tur chu thlirna kawng khat chauha thlirtu tan chuan phal chi rual a ni lo. Pi Thangpuii pawhin van ngaia chhungte rilru tur chu a hriatthiampui em em a, inbansan leh mai a han rawt laiin ani van ngaia chu inti mipa ve hrak mai ka tih tawh chu ka ti a ni ti bur mai chi a lo ni ve bawk si nen Phura khua a mi tlemte hriatpuina nen Thangpui te nufa chu SDO quarters ah chuan an insuan lut ve ta a ni. Tichuan chhungkaw thar a bul tan tha in Pi Thangpui pawh chuan van ngaia zarah phai lamah enkawlna te dawngin a dinhmun pawhin hma a sawn chak viau a, dam fel viah tur erawh chuan kum engemaw zat a la mamawh thung. Chhungkaw nunphung pangngai tak nena kum thum zen zawn Phura khua a hun an hman ho hnu chuan Vanngaia chuan a nupui dam lohna chhuan lamin hmun laili zawka transfer hotu lian lamah a dil a, hnathawktu indaih loh lai a lo ni nen awlsam takin tuna an awmna Serchhipah hian an lo sawn ta a ni. Serchhip khua chu Maremi pawhin nuam a ti viau a, an pem atanga rei lo te ah ruihhlo ngaite enkawltu society pakhatah thawk ve in a hlawh chu beitham viau mah se a tuina zawng tak a nih avangin a lungawi tawk ve viau tho mai. Amah hi zakzum chi a lo ni nen thian han siam zung zung chi a ni lem lo va, A kawm chhunte erawh chu ngaih tak tein a ngai thin thung. Serchhipah pawh hian an rawn awm tirh phat atangin an kawmthlang deuha awm IOC veng Kohhran Upa fapa Hminga nen chuan an inzui deuh rawt a. Kum lamah chuan kum khat chauhin inthlau mah se Hminga hian Maremi tan U chan a chang thiam em em thin a. Maremi pawhin U Hming ti ngatin a ko thin. Hminga hian pawl 12 Science a zawh hnuin Serchhip Government College-ah BA First Year a zir mek a ni. Khawtlang leh Kohhran thil tihna reng rengah inzui chatin midang an kawm ngai lo. An inkawm dan hre lo chuan inngaizawng emaw an ti fo thin reng a. Mahse anni pahnih erawh chuan inngaihzawnna lam chungchang engmah an la sawi dun ngai lo thung. Chutiang taka inkawm nasa an nih avang chuan Hminga'n kum hmasa lama a lo hlawhchham tawhna Technical Technical Entrantest Exam-ah hlawhtlin tawh ngei tuma coaching class nen tangkawp tura Aizawl lama thlali chhung awm bo tura a liamsan pawhin mittui nen an inthlah hial a ni. Chutia hming a awm loh vanga Maremi khawhar taka awm lai chuan buaina dangin an chhungkua a rawn chim leh ta a. Phura a an awm lai zawnga ruih theih thil engmah khawih ngai lo. A pami office bang chuan Zurim a rawn nam haw ta ther ther fo mai a. Chhungkua a a mizia pawh a danglam sawt hle mai. A pami chuan hmelma ang hiala a lo en tawh. Aizawl lama a chhungte chu Hnimhnai leh tial tialin phone ah a be awl lo va, chutih laiin a lo duat em em thin Maremi nu chu thil ho te te ah a vin ta fo mai. A nawmsam loh chang pawhin Maremi bawihsawm bak Pi Thangpuii chuan a hlawh ngai ta meuh lo. Chu mai a la ni lo cheu. A nun vin a tawh tak fo laiin Maremi erawh u chuak takin a duat a. A hma zawnga Maremin nei ve phak tura a lo inruat ngai loh thil tha pui pui a lei sak cham chi bawk. A pami chet dan chu Maremi chuan a tirah hrethiam lovin bangbo viau mah se a ruih changa kuah thuak thuak pah a, it awm a tih zia a hrilh tak lawng lawng fovah chuan a thil beisei tenawm chu mipa ngai tana hai chi rual a ni ta lo. A pamiin a thlem changa Maremin a lo nuih liam mai mai thin vang te chuan a zuam phah nge ni, huang tau tial tialin tum khat phei chu a nu a chhuah hlanin thlem tak tein a thlem ta mai a. Maremi thinrimin a nu hnena sawi tum anga a han vau chuan a ni van ngaia zing zu rui a lo zam lo nasa mai a, thinrim eng phiarin i ngam a nih chuan sawi ta che. I nu hur herh chawr che rai pawh rai thei lo hian a hriat ni ni chu in pahniha khaw eng in hmuh tawp ni tur a ni tih hria ang che. Nangni nufa lak tlak loh zet vang hian a nih hi, ka hlimna tur zawng zawng ka chan phah hre rawh u, tiin a vo let ta er zawk a. Chutianga an chhungkaw nun inlum leh chhoh dan ngaihtuah kir neuh neuh chung chuan rawng chu a bawl mawlh mawlh a. Hemi ni hian an kawmthlang te awmpui tlangval boral hnahthial lama vui tur ruang zuia a nu zingkara a liam ve daih vang leh zanriah bak a lo haw dawn lo avangin Rawng chu bawl zawh thuai thuai a, a pami office bang lo haw hma ngei a, an in chu chhuahsan leh hman a duh a ni. A chunga a pami rilru put hmang tenawm tak mai a hriatthiam chinah khan a nu tel lova a pami nen chauh in nghah chu a duh ngai tawh lova, a inthiar fihlim san hram hram thin. Hemi ni pawh hian rawng tal a bawl si loh chuan a pami zurui a lo haw hunah A nu chungah bawk a tuan leh dawn tih a hriat avanga hma taka a hna atanga haw in rawng lo bawl sawk sawk a, hna tul chhuan lama chhuah leh daih chu a rilruk a ni. Mahse a beisei loh thil a tawng ta. Duh aiin a ngaihtuahna khawvelah a lo cheng rei mah mah a ni. Zurim nam chum chum a. Zurim nam chum chum a hnarin a hriat rual a, a va hawi let chuan kawngkhar biang vuana a pami lo ding bu luk luk chu a va hmu a. A ni hmanhmawh vanga thlak pawh inthlak hman lo, a puan bih kek thla tawp a fen hnuai nen chauh a a che vel chu a mitmeng hur herhna a khat chuan rei ngial a lo thlir tawh hi a lo ni. A pami a hmuh rual rual chuan Maremi chuan sitting room thutthleng seia a puan dah chu chuh tumin an phe vat a, mahse a che tlai hrat. Sitting room luh pheina hi choka kawngkhar bul mai a nih avangin chutia Maremi tlan phei tur pawh chu awlsam taka Vanngaia chuan lo manin a kut lehlama a ka hup sakin a kawngah a kuah nghal bawk a. Theihtawpin tan khawh ve sa teh mah se ani patling tha chu hneh hek lo le. Mut pindan lamah inhnuk lutin Maremi khumah ngei mai chuan an inchai ta tiang tiang mai a. Mahse Maremi chuan tlawm mai a tum bik hauh lo. Pathian hming lam mawlh mawlh chungin thih tha nen tak meuh tan a khawh ve a. Vanngaian a ka a hup sakna kut chu sehin a thlah zawk chhung chuan a theih tawp a ringin tanpuitu a au va. Mahse a au rei hman lo kher mai. Vanngaia kut tum hrawl tak maiin a biang a rawn den tak sawk a, a taksa rem lai laia a rawn khawih zui a rawn khawih zui tak zawt zawtah chuan a ka in ri a chhuah zo ta lo. A hmui ka ka tang chuan thi a rawn chhuak zawih zawih a, a hriatna pawh a vai tan ta. A theihtawp chhuahin tang mah se Vanngaia'n a nghawng a rek bet a, a kawr fen hnuai leh kekawr te nen lama a pawh thler sak kawk kawk lai te chuan a chet timuang tur tal pawhin chakna a nei tawh lo. Mahse thawk leh khatah a ri bur a, Vanngaia chu paih ang thlawrin chhuatah chuan a hlawm thla ta nawk mai. Sam leh thisen inchiah piah nuaih kar atanga Maremi hawi chhuak chuan khum sira an thawhpui Remruata Remruata lo ding chu chiang lo ruai hian a va hmu a. Ani chuan chhuata khum khuhna tla chu a chhar vat a, Maremi saruak chu rawn khuhin khum atang chuan a kuah tho ta nghal a. Remruata hi drugs ngul vei Maremi te centre a an enkawl dam hlim hlawl a ni a, tlangval lian tha thelh thawlh tak mai a ni. A hma chuan Zemabawk Aizawlah an chhungkua a khawsa thinin naupang te a nih laiin a hringtu nun a ui re san a, a pa lah nupui dang a neih hnu lawkah an boral ve leh bawk si nen nun kawng bum boh zawh chhova ruihhlo bawiah te a tan takah phei chuan chhungte zawng zawng endawng a hlawh chhova. Mi in hnuai leh kawmkar rem lai laiah te riak kual mai maiin a tawp a tawpah chuan Maremi thawhna centre ah hian a rawn tlu lut a, an nin lo enkawl a, a ruihhlo tih te a bansan hnu chuan chhungte han pan mai tur a hre tawh chuang lo nen lawmman tlem te nen chawkedar angin centre ah hian a thawk zui a, a hranpa a in pawh luah lem lovin office a pindan pakhat chu khawsak nan a hmang ve naw naw mai a ni. Hemi ni ama Remi office atanga a haw khan a hmanhmawh a talangin Remruata pindan chahbi chu steel almera chahbi nena ngaihpawlhin a lo hawn zawk daih mai hi a lo nia. Kawngkhar han kar chhiat ngawt chi lah ni hek lo le. A hla a hla a chahbi lam tura a lo kal vang a lo kal vang vang chu Maremin van ngai lakah a lo him phah ta hlauh zawk a nih hi. Hnar thi hnuanga van ngai rawn tho chhuak chu a rap awm kher mai. Remruata kuah chunga tap Maremi insut hlawp hlawp chu kut chung chal khur ngawt ngawt a kawk chungin, Mihur nu, ka inchhung ngeiah i ngaihzawng pa kut min thlak tir maw? Tun darkarah hian ka in hi i thlawh chhuah san lo a nih vaih zawngin ka chansawm vek dawn che a ni tih hre rawh, a ti ta pung pung mai a. A hmel atang chuan tih tak tak a chak zia pawh a hriat theih. Mahse Remruata a awm ve miau avangin a hneh dawn lo tih a hria a, a che zui ngam tawh lo mai zawk a ni. Maremi hlau lutuk chuan chet ngaihna pawh a hre tawh lo. Marem, hetiang chuan a fel dawn lo. Ti rawh, insiam la, i chhuak phawt mai teh ang, Remruata'n a tih takah chuan a thawmhnaw hmuh hmasak ang ang chu Maremi chuan chuhin a inbel mawlh mawlh a. Sawla inkhuh hlunin thinrim mitmeng sen rum nena inhmel ka hmuh leh hun hun chu in thih ni tur a ni tih hria ang che u, tia au tun tun chunga anmahni melh kuautu Vanngaia chu an chhuahsan a. Remruata thinrim chuan han khawih zui leh pawh chak viau mah se Maremin a phal tawh tlat si lovah chuan an inkuah chhuak ta a ni. Remruata chuan police hnena kal an rawt zet a, mahse Maremi chuan a hma a van ngaiin a lo tawngkhum tawh dan te a ngaihtuahin a ngam tlat lo. Chu bakah police OC leh van ngaia chu inkawma zu te pawh in dun thin an lo nih leh zel bawk avangin a sual hlawhtling hman em a ni si lo nen. Action mumal. Action mumala an lak duh a ring lova, a hnu zelah amah leh a nu tana thil tha lo zawk a ni thei tlat. Chhungte leh thian tha tia han pan tur mai an hriat loh dun em avangin Remruata rawt ang chuan an office a Remruata pindan luah lam chu taxi la in an pan ta ngawt a. Chutah chuan zan khat na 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 chu hun hman phawt a, a tuk lamah an thawhpui te nen inrawn a hmalak an rilruk ta zawk a. Mahse chu zan chu Maremi tan zan an chhe dawng a va ni em. Tlaiah kha chuan a sar hu lai a nih vangin van ngaia kut thlakna te chu na reng a hre lo va. Mahse zan a lo thleng a, darriat vel atang chuan khawsikin rawn thamin a tlun ta hluah hluah mai a. A taksa peng chu na lo lai reng reng a awm lo. Na chhawkna an ei ngial hnu pawha a na inzia awm lam a pan theih tak si lovah chuan Remruata chuan nurse kovin nachhawkna sang tak pein an chiu mu ta tawp mai a ni. Zing lam dar thum a rik pawh chuan Remruata chuan chhin khat eih pawh a la chhing lo. Chair a thu a, lehkhabu chhiar pahin a bula Maremi damdawi hnathawh vanga muhil bawrh bawrh chu a melh leh zauh zauh thin a. An chhungkaw dinhmun kim chang chu tlaia Maremin tap fap fap chunga a tlangpui a hrilh bak la hriatpui ve hauh lo mah se, ani ang nula fel leh zaidam kum lama la naupang bawk siin chutiang vanduaina teh hrep an tawk chu a lainat kher mai. Amah mai bakah a nu rilru tur te a ngaihtuah a, ani pawh tunah chuan a rawn haw ve tawh ngei ang a, a fanu lo awm loh vanga a rilru buai dan tur te an ngaihtuahin khua han var phawt sela engtin emaw tal chanchin hriat tir a ngai ni tih te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Mahse chutiang thil vel ngaihtuah a a mut chhuakin a rawn zem tan chiai chiai lai mek chuan IOC veng yma Information Centre mic chu lo riin Maremi nena an hmalam hun ti danglam vek tur thulung chhiat thlak chu an rawn puang ta. Chhiat tawh thu kan han puang ang e. Tun mai khan Pi Zaithangpui, Pu Vanngaia nupui, PHE Department SDO Quarters a cheng mek chu lungphu chawl vangin a boral a. A ruang hi vawiinah New Serchhip thlanmualah vawi liam a ni ang. Vengchhung mipuite kan han inhriat tir a ni e. Tlai ni tla tur chuan Serchhip khawpui chu a chhun hnim ruai a, Maremi nena an lo thut dun fo thinna helipad tlang chhip kila lung toh lawt chungah chuan Hminga chu ni tla tur hnung chhawn zawnga thu in chhuah lam tui kum ral a, Vanchengte ram lam chu a thlir vang vang a. Chu rawl thar mi ze zawi tak bianga mittui luang ngiai ngiai chuan a rilru nat zia a ti chiang hle mai. Mahse, a thiam awm e. Ani anga rawl thar mize tha, ngaihzawng pawh la nei ngai lovin a hmangaih hmasa ber hetianga a han chan ngawt mai hi chu a na ve em bawk a ni. Maremi nen hian kum khat zen zawn an lo inkawm ve tawh a, an in a inhlat lo bawk nen tlai tin deuh thaw he hmunah hian an leng dun thin. Hetia an len dun chang hian vawi tam tak chu a hmangaih thu hlan ngei tawh tumin inpet ruh thin mahse, Maremin thian ang baka a lo en let ve loh hlauhna nen a saseh a thlen meuh chuan a zam chhe zo leh thin a. Hlan chu sawi loh a ngaizawng tih a hre palang tih mawlh a hlau leh thin. Mahse hemi tlai hian chuan hrilh tlang ve ngei tawh a tum vanga helai hmun rawn pan hi a ni. Thlali teh meuh entrance exam vangin Aizawl lamah a awm bo tawh a, Maremi a ngaih tawh takzet mai bakah a exam ah khan chhang tha ve thawkhatin a inhre bawk a, result a chhuah hun chuan eng emaw ber zir tura a tin ve a beisei vangin tun tuma a lo haw bak hi chu Maremi bula a rilru tak tak sawina hun nei dawnin a inhre tawh lo va, mualpho pawh huama inphawrh fai leu chu a tum sa ruh tlat tawh. Chutianga thil tum ruh tak nei sa chuan a exam zawh tukah Serchhip a rawn pan nghal a. In a thlen ve leh inbual fai sawk sawk a, a chhungte pawh a kalna tur hrilh lovin he hmuna Maremi tlai lenpui tumin phurna nasa tak nen a rawn kawh chhuak a ni. Mahse Maremi te in a lo thlen chuan kawngkhar a lo inkalh thiap a, rei tawk fang a nghah. a nghah hnu pawha tumah an rawn haw si loh avangin a ngaih tha lo chuan thenawm hnai ber te chinchang zawt turin a tlan let leh a. Chutah chuan a mumangah pawh thleng tura a duh loh chanchin lungchhiat thlak chuan a lo deng ta a ni. Maremi tan liau liau a hawn H Lalthakima cassette amah Maremin a ngaihthlak nin theih loh Thapui nang nen tih hlauhawmna ngei mai chu a hum khur der der a, exam ti tha ve thawkhat a a inhriatna vanga a lawmna leh phurna zawng zawng a hnung lama tlai ni tlaiin a liampui ruai ruai lai chuan tap lo turin a insum fan fan a. Maremin a nun rilruna vanga lungphu chawla a thih phah khawp hial turin drugs addict a um ang maw? A ni thei lo, Marem, a ni thei lo, tiin a phun sep sep a. Mut chhuak chung chunga Lamka khawpui daifema Pi Thangpui ruang menpui tura zai dap dap te chu Hminga thutthleng pal ri rawk rawk khawpa hmanhmawh a a rawn pen luh chuan an lo meng phawk hlawm kher mai. Ani chuan khawi dang mah hawi lova khuma Pi Thangpui ruang chu rawn pan pheiin a hmai khuhna chu a va keu a. Chetsawn zai reng rel tawh lova rei ngial chu mitthi hmel an thlir ngawt ngawt hnu chuan ruang sir khum tlangah chuan thu thla hnawkin, Marem a va na em? Tih a rum chhuakin a mit atang chuan a dan a dan rual loh hian mittui a rawn sur ta zung zung mai a. Mitthi lumen a lo kal khawm te chu an bang bo hlawm kher mai. Hlasak zai rel reng an awm tawh lo. Ruang bula lo thu ve Zopuii chuan hmingah a va thut hnaih a. Pu Hming tia va koh chuan ani chuan tawngka a chhang lovin a hma a Zopuiin a lo pek tawh lehkha ngei chu a lo hlan let a. Lehkha chu chhuahpuiin Zopuii chuan pawna electric eng hnuaiah chuan a va chhiar ve ta a ni. U Hming, van khian vanduaina bak ka tan hian a ruat lo ni a hria a, vui vaih thu reng chham chhuak ngai lo he hmui pawh hian a siamtu laka vui thu a lo thlen lek lek tawh laia ka hmuh phak ngeiah nang ka lungngaihna zawng zawng min tawmpui thin tu hun hnaia i rawn awm leh tak vang hian lungawi takin he lei hi ka lo chhuahsan ve dawn ta a nih hi. Mak pawh i lo ti ngei ang Tuna i chhiar mek he lehkha ziaktu a taksa erawh thlan thima zal tura an thlah liam tak. Helai hmuna miten Thangpui tia an hriat a hi maw? Kum sawm chuang liam ta a, Serchhip khua a i thiannu leh i nau ni bawk, i tel lova khawhar ngawih ngawih thin Maremi Lalremthangi ngei kha ka ni e. Thangpuii tih a min hriatna chhan pawh hi eng dang vang ni lovin min koh dan hmasa kha ka hriat chhuah rual a, ka benga van ngaia aw a lo lan nawn thin vang leh ka nu nghilh loh nan amah an lo koh thin dan ngei a, keiman min ko rawh u ka tih dan a nih vang zawk a ni. Serchhip ka chhuahsan hnu khan miten engtin nge ka chanchin tenghneng tak hi an sawi zui anga, i lo haw hunah engtin tak i rilru na ang maw tih te ka ngaihtuah let chang hian hrehawm ka ti vawng vawng thin a. Pasal dang pawh nei duh lova, harsatna hnuaiah pawh kha chen min tulpui zawk thangtu he khawvela ka laina neih chhun ka nu ruang em pawh thlah liam thei lova ka awm te khan tun thleng hian min la ti na thin. U Hming, hmeichhe tenawm ti a sawi leh dem rawn hlawh a, thudik sawi chhuah ve na tur reng nei lovin kan khua kha ka chhuahsan a, na hi ka ti ve a ni. Kha ka pami khan hur herhna mit nena min en lai a, a duh ang thil ka tih puitlinpui duh loh vanga hnawh chhuah a awm ka nih zawk dan zawng zawng te hi i hnenah tal khan sawi chhuah bawrh bawrh ka chak ve asin. Mahse, khalai khan biak pawh ngaihna che ka hre si lo. Ka thil tawn zawng zawngah hian ka lawm bik hauh lo. Mahse, kha mi tenawm, ka pami laka ka hmangaih ber tan chauha hlan tura Pathian hminga ka lo intiam tawh, ka thianghlimna hlana a awm ai khan chuan e, tuna ka tawrh zawng zawng let hi tuar nawn leh dawn pawh ni ila, khang ka thil tih te kha ka la ti nawn leh duh zawk fo vang. Mahse ka chunga thil thleng zawng zawng hi Pathian remruatah ka pawm thlap. Kha mitlaia thil thleng rap thlak kha tun thleng hian mang phanin zan laiah ka la rum chhuak fo thin. Ka pami thil tum tenawm dal tum a. Thisen chhuak zawih zawih a ka ṭan lai khan ka pasal ni ta Remruata kha lo tlan lutin min rawn chhan ta hlauh lo seng chuan ka pami khan min that a nih loh vek pawhin rilruna vangin ka nunna kha ka tihtawp a ṭul tho dawn a. Tuna chhe viau tawh chung pawha i hnena lehkha rawn ziak hram hram tur hi ka awm tawh hauh lovang. Mi chuan ka nu thih chhan an sawiin a fanu in drugs addict a um vanga a rilru na lutuk lungphu chawl lungphu chawlin step ah a tlu hlum tiin an sawi a nih kha. Mahse maw u Hming, ka nu kha tun thleng hian lungphu chawl a boral a nih hi ka ring thei lo. Chu chu keimah ka inthiam chawp vanga sawi ni lovin ka nu khan a fanu hi min hre chiang a, a ni hriatpuina lo chuan eng anga mipa fel pawh ka um dawn loh zia hi a hre chiang em a ni. Ka pami kut min thlakna avanga khum atang pawh a tho chhuak thei lo leh ka nu ruang pawh thlah liam thei lova ka awm ni khan kan thian thenkhat te chu vuina ah an va tel ve a, an rawn haw leh in ka muhil emaw ti a. Mi titi atanga ka nu ringruh a tliak tih an sawi thawm te, a taksa a hliam a neih dan an sawi ruk sep sep te kha ka mut hmun atangin hrehawm ti tak chungin ka ngaithla a. Lungphu chawl a thi anga an thlah liam tak ka nu kha kei chuan a hma tlaia remruata min chhanin kut a thlak vanga ka pami van ngaia thinrim inhrithlain a sawisak hlum niin ka ring nghet tlat. U Hming, i hriat baka ka chanchin hi a then a zar tal hrilh che ka duh. Ka pasal Remruata kha a hma zawng chuan ngaihzawnna chhe te mah ka nei ngai lo nain hun dang a lo lang ngai hlei lo. Khami tlai khera a rawn lang kha min chhan chhuak tura Pathian mitirh a ni ka ti lo thei lo. Chutih rual chuan a lehlamah amah chhan chhuak tura ruat ka nih dan hi ka chiang em em tawh bawk. A chhan chu maw, lo inkawp ta lo ila, ka pasal kha kha chen a damin ka ring lo. Khatiang boruak kan tawn lai khan ruihhlo bawiah lo kir leh lek lek tawhin khami zan pawh khan tih tumin a lo kawl leh khiau tawh a. Khang ruihhlo leh a natna vang khan thlarau chhandamna chang hman lova kum engemaw zat liam ta ah khan vawi liam a hlawh tawh ngeiin ka ring. Mahse khami tlaia Khatiang thil a thlen a, kan inzui tak atang khan a nun hi a inthlak danglam ta vek a ni. Ka nu boral tuk atang kha chuan kan hmel pawh vantlang hmuh a pho lang ngam tawh lo khawpin sawichhiat kan ni a, van ngaia zuruiin ulhbun nen min zawng tih thawm kan hre fo mai nen kan tan serchhip chu chen ve na chi a nih tawh loh zia hriain pawisa tlem nen Aizawl kan pan dun ta rawih mai a ni. A ni Remruata lah ruihhlo a tih thin vanga chhungte zawng zawng en dawng hlawh a, pan tur hre map lo a lo ni ve nen. A hriat chhun te chu ruihhlo ngai, mi en dawng hlawh a, kawm kar leh mi inhnuai remchanga riak mai mai thin an lo ni a. Eng emaw chen chu chung ho zingah te chuan kan han vak vai dun rak rak a. A hnu deuhah Manipur tuna kan chenna ina amah chauva khawsa A pute hi a han be pawp ta hlauh mai a, a ni lah a lo khawhar ve em em bawk nen i he lovin kan han fin ve ta rawih mai a ni. Heng hun lai hian inngaihzawnna lam engmah sawi ngai lo mah ila, Remruata nen chuan kan inngaina em em tawh a, harsatna hrang hrang kan pal dunna khan mi a suih fin ni berin ka hria. Manipur kan han thlen chhoh hnu rei lo te ah A pute chuan thenawm khawvengte min hmuh dan tur leh i hmalam hun turte han ngaihtuahin chang dang han kan thei chi i ni tawh chuang lo bawk a. Kum lamah naupang chhia in ni tawh lo nen in pahniha rem in tih chuan innei mai ula a tha lawng maw? tiin thu min rawn a. Kei chuan ka pawm mai laiin Remruata erawh chuan a duh tlat lo. Amah hi a hmaa ruihhlo a lo tih thinna a, a hriau thianghlim lo a lo hman vanga HIV positive a ni a. Kei pawhin centre-a ka thawh tan tirh khan a dinhmun hi chu ka hriatsak vek tawh. A han ngaihtuah thin a, kei nula thianghlimin a ni HIV positive ka han nei ngawt tur chu a phal thei lo a ni. A ni duh dan chuan a farnu anga min awm tir a, pasal pangngai tak min zawnpui kha a tum a lo ni. Min hmangaih luat vang zawkin. Mahse, englai khan nge ka lo hmangaih tan tih hre si lova hriat loh karin ka lo hmangaih takzet tawh a ni tih chu hetia ka laka a inthlahrunna te a han sawi chhuah takah hian ka man thiam chiah. Ka thianghlimna mai bakah ka nunna min chhanhim saktu a ni a, a natna vang hian chhete mahin ka iai phah lo reng reng, ka lainat em em zawk. Kan thawhna nena inkaihhnawih a nih vangin Aids chungchang hi chu ka hre bel ve tawh viau a, natna hlauhawm tak a nih rualin in enkawl that chuan natna dang nena a danglamna tehchiam a awm lo tih te, natna pakhat ve mai a nih dan te pawh kan thil inhrilh ngun pawl tak a ni thin. Chutianga ka rilru chhungril ka han phawrh takah chuan Remruata pawhin min hnial duh ta bik lo va, a pute a thu zawm chuan mittui nen kan inkut suih ve ta a ni. Kan innei atanga ni tam tak chhung chu invenna tel lova nupa nun hman te kha an duh bo lo mai a. Mahse, ka hmangaih ber tuarna chu tawmpui ve ngei kha ka duh zawk a, Pathian malsawm rila rah fa pawh ka chhul ngei hian hrinsak ka duh. Chuvang chuan thiam taka ka thlem hnuah keima duhthu ngeiin ka lo positive ve ta a ni. Hetianga remruata ka nei leh ka lo positive ta hi vawi khat mah ka la inchhir ngai lova, ka hmangaih ber enkawl tura ruat ka nih vang leh kan nupa chu he aids natna hian min tih pum khah zual avangin kan natna vang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi fo zawk asin. Uluk takin kan in enkawl a, hrisel tha takin kan hlim viau nain Remruata khan fa neih a duh tlat lo. Kan nupa a mithiamte counselling vawi tam kan hlawh tawh chung pawhin positive ve ve inkar atang chuan naute thisen thianghlim kan hrinchhuah kha a ring thei bo lova, rai lo tura invenna kan hmang char char thin. Mithiamte thurawn vawi tam ngaithla a, A tawp a tawp a fa neih a han rem tih ve takah lah khan duh angin kan han pai thei mai lo leh nghal a, kan fa u ber tur kan chhiat phawt hnuah doctor leh nurse ten uluk taka min vil chungin kan inkut sui atanga kum sarih zet hnuah keini HIV positive ni ve ve inkar atang chuan nausen thianghlim Malsawma hi a lo piang ve ta a. Khami ni tluka hlim kha ka nunah hian ka la tawng lova. Sangha dil te siama kan pa leh a pute nen kan pathuma kan tanrualna zarah kan chhungkaw dinhmun pawh a zia chho ve viau mai. Mahse u hming ka vanduaina khawvel hi zawng a lo zau bik em a ni e. Ka fapa dam takin kum li a lo tling chho ve a, hma hun hlim taka thlira inthar sak ve tawh te rilrukin kan insakna bungrua vel lam turin kan pa leh a pute a chu Imphal-ah an va bazar a, chutah chuan helho bawm tih puahah an va boral leh ta si. Kar lovah ka hma a beiseina mei eng alh ve hlep hlep tawh chu tih mih sakin ka awm a, ka tan khawvel a thim zo leh ta. U Hming, ka tuar zo zai hi a na asin. Pathian hi nei lo phei ilang chuan vawi tam rilru na vanga puak darh tawh hian ka inring thin. Mahni lawk khan damdawi in khum a mu chunga chanchinbu ka bih a, i thlalak ka lo hmuh fuh hlauh atangin lamka ah i rawn awm ve a ni tih ka hre chauh a, i thlalak ka hmuh a ka lawm zia chu aw. Thawktute leh ka kianga damlo dang zawng zawng mak tih khawpin ka au chhuak hial asin. Mahse, lo kal a hmaichhana rawn be tur che in ka taksa hian a tlin tawh lova, chu bakah nang chu officer lian mite zahkai i ni tawh a. Kei HIV positive nen hian kan inhmuh a rem tawh lo, rawn inlan ve ta pawh ni ila, miten awm hmuh a, min lo hmu a, min lo haiderin min lo hre tawh lo tak tak hial zawk pawh a ni thei. Chuvang chuan hmaichhana hmuh kher che tum lova hetia i lehkha tur lo hnuchhiah mai che hi ka thlang ta zawk a ni. Tunah chuan kan pa boral atang pawhin kum hnih lai a lo vei ve ta. Nitin hian ka taksa hi a awng rawp tial tial a, rei ka daih dawn tawh lo tih ka hria. U Hming, he hringnun ka chhuahsan hma hian thil pakhat chiah ngen duh che ka nei a, min tihhlawhtlin sak hram ang che aw. Naupang taka he lei ka chhuahsan mai tur hi ka vui lo va, ka lungngai lo va, ka inngaihtuah hek lo. Keima dinhmun chauh ka inngaihtuah chuan chu hun lo thleng tur chu ka nghakhlel em em zawk a ni. Mahse chu hun lo thleng tur ka ngaihtuah chang a, ka rilru ti hrehawmtu ber chu ka fapa Malsawma hmalam hun tur mawlh mai hi a ni thin. I rawn awm tih ka hriat hma deuh tawhah khan keia kara HIV positive leh nghal ka thih hnuah ka fa chuan mahni fa anga duat taka enkawl tur a hmuh ka rin lo avangin rilru na tak chungin Aizawla muanna inah ka dah thla ve ta rawih mai a ni. U Hming, khawngaih takin i lo ngaihven dawn nia aw, i fa anga i enkawl thei lo anih pawhin vakvai lo turin i hmuh phakah lo seilen tir hram rawh. He khawvela ka mirin ngam awm chhun i ni tawh si. Ka kawng zawh ang rawn zawh a, he khawvel hrehawma rawn vakvai ve tur hian Malsawma hi ka phal lul lo a ni. Ṭah leh nat awm tawh lohna pialralah chuan hlim takin kan la intawk khawm leh dawn nia u Mangṭha le U Hming i nau Maremi. Lehkha ṭul dang zawng zawng an chin fel hnu chuan Mualpui Aizawla Salvation Army enkawl muanna in hotupa ber Major Biakhlira chuan a hma a chair a tlangval thu leh chu tlangvalin a mal chunga duat taka a pawm Mipa naupang te chu chik taka en vang vang chung chuan, Tichuan he naupang tana pa ni tur hian i dam chhung hun i hlan phal tak meuh ang maw? Dinhmun hrehawm taka ding zui tur chuan lak chhuah kan phal hauh lo a nia, tiin tlangval chu an zawt nawn leh ngat a. E ka pu, lungngai suh, he khawvela ka hmangaih ber tana hlan tura ka lo khek khawm hmangaihna ka hlan hman tak loh zawng zawng kha he naupang hian a chang dawn a ni. Ka hmangaih zo lo a nih vaih zawngin vanram kawngkhar hi ka tan kalin awm mah se vui ngam tur ka ni lovang tia chhanna a dawn takah chuan lungawi hmel takin register a la chhuak a. Hming Malsawm dawng zel a, la chhuaktu Doctor Hmingthansanga a pa tiin a ziak lut ta a. Khati chin kha ni rih phawt mai sela, rei lo te ah rawn chhunzawm leh thuai tum a ni e.